America sipai General hmingthang tak mai Butler an tih chuan tun hma a mite rel leh sawichhiatna a huat theih thin zia te, a ngaihmawh thin zia leh tuna a lo danglam tak zia a sawina ah chuan mi rel leh sawichhiat hi ka lo tawk tam tawh laileng khawp a, Tunah chuan engti pawhin min sawi che mah se, min sawi chetu chu tunge a nih pawh ka chhui let ngai tawh lo, a ti a. General Butler-a kher hi chu kan tluk lo mai thei. Mahse, mi rel leh sawichhiat hi kan ngai haw lutuk fo a lo ni. He kan Zoram chhung ngeiah pawh, kan milarte zingah pawh sawiselna tawk A rilruna ngawih ngawih an awm tih ka hria. Ka chah duh chu nangmahni sawi chhetu che u hi in beih let a ngai lo va, chhan enah pawh en suh u. Facebook hi mi zawng zawng in kan khawih lo va, an sawi chhiatna che u pawh hi mi tlem te bakin an chhiar lo. Tin, a chhiartute zingah pawh in thlavang hauhtu an kat nuk a, Nang aia awm nuam lo a awm tur chu a sawi chhetu che zawk khi a ni. Tin, i chhan let a i khin chuan boruak i tipun lun a hre lo tur tam takin an hriat phah zawk. Hetiang kawngah hian mi entawn tlak tak tak sawiselna dawng hnem mah se hmalam pan thulh chuang lo sawi tur pawh an awm nual mai. Ka ngaisang thlawt. Tin heng kan sawi, miten min sawiselna te, puhna te khin tlak erawh a awm. Kan sawi tum ber zawk chu tlangrel sawiselna mai maiah engah ngaih loh tur kan tihna mai a ni. Vawikhat chu chanchinbu ah hian ka chanchin tha vak lo, dik lo tak hi an chhuah a, an theh darh chiam mai a, chu mi ka han chhiar chu Ka thin a so phut a, a chhuahtu chu zawn chhuah a, chhuah chhala a tih dik lohna thupa chawi tir a, tlang hriata a thiam loh zia han tarlan nghal hi ka duh a, chutianga a tih duh loh chuan court ah put luh a khin nghal hial pawh ka rilruk a, tuna ka han ngaihtuah let leh hian ka zak hnuhnawh hle thin. Ka thil tum ka puitlin ta lo chu ka lawm a, Ka inchhir lo kher mai. Chu chanchinbu chhiartu zinga a zat ve aia tam chuan chulai thu kher chu an lo chhiar hauh lo mai a, chhiar fuh zinga a tam zawk chuan engah mah an ngai lo va. Mi tlemte chuan a chhuahtu chu an dem zawk a, a tira mak ti deuh hlek mi tlem lah chuan kar khat chhung pawh an hre zui hauh lo mai hi a lo ni a. Miten min sawi chhiatna leh min relna hi kan ngaihhuat ang leh kan ngaih runthlak ang hu chuan an lo vei ren run lem lo. Miten kei min sawi chhiatna chu engah nge an vei viau reng ang? Kei ai chuan anmahni kha an inngaihtuah zing zawk a, an indah pawimawh zawk a, an chaw ei dawn a, an ei kham, an mut dawn leh an zing thawhah pawh kei chu min hre chang lo. Mahni kha an inngaihtuah theuh zawk. Chuvangin tute emaw chuan an duh tawkin min lo rel vel mah se, la run thlak vak duh suh. Lalisua pawh a thian sawmpahnihte zinga pakhatin a man tir a, pakhatin a phat bawk a, thian sawmpahnih zinga pahnihin an rinawm loh san chuan nang leh kei hian eng teh lua chu i beisei bik lovang. Min sawi chhetute leh min relna zawng zawng hi pawisak miah loh tur kan tihna zawng a ni lo ve. Dawta min sawiselna, thu dik lo puia min relna te erawh hi chu menah thlak mai ila, tho mit chhaih tlukah pawh i ngai suang. A reng reng thuah min relna leh min sawichhiatna hi chuti lutuka huat a tul lo. An sawi mai mai takna a An hre zui teh chiam lo asin. Keini pawhin mi chanchin kan sawi a, a chang leh kan fak a, a chang leh kan rel a, kan fak a te pawh chuti teh chiam chuan kan hre zui lo va, kan rel a te lah chuti he hu chuan kan ngaihtuah zui hek lo, kan titihna an lo tel ve a ni satliah mai a ni. Miten an sawi laih laih, an fak emaw, an rel emaw, An sawisel chin tawk hi chu mi vantlang chung an lo ni deuh chawk a, nang pawh mi in an rel hle chuan pawimawhna tak i nei a ni tih hria la. Tuman ui thi sawn chu an chhuih peih lova, an kan thauh mai zawk thin. An kan thauh mai zawk thin. Mipui chung lam i nih a, vantlang ngaih a sawisel tham i nih chuan lawm la, in ngaisang la, in chhuang ve deuh la, mite rel leh sawichhiatna mai mai tihbuai phak a awm duh suh. Vantlang puipunna hmuna paikawng tahtu ang i ni tih hriain khatia ti awm, hetia ti awm an rawn ti huai huai dawn a, pafa sabengtung zuar ang maia mi sawi hlek apiang ngaihchan luat chuan i sakawr zawrh tur i chan bakah i khabe a pe tliam dah ange. Lui dunga lung zawng zawngin chak ai delh loh mah se, lung thenkhat chu a hnuaiah chak ai a awm ve bawk avangin sawiselna tam tak zinga mahni insiam thatna atana tangkai lung tata hman tur a awm thin. Chungte chu a khawl a, i chembil tah hriam nan hmang hlauh ang che. Mite fakna pawh hlo bet par anga chuai hma a ni a, thlamuan phah nan leh rilru tih lawm nan hman luat a hlauhawm thin. Chutiangin kan hnung lam emaw, kan sir lam emaw, kan hma lam emaw a fakna leh sawiselna ri hi kan nun hlimna atan foundation tling a ni lo. March thla leh April thla tir lam a ni a sat vang lai chuan Ruah a sur thei tawh dawn lo a ni awm hial in khawthiang in ro teh mah se July thla leh August thla a lo thlen meuh chuan ruah sur in tawp in tai a nei dawn lo emaw tih tur khawp in khua a cheng leh si thin. Mite min relna pawh nipui laia khaw tha ang mai a ni a, min fakna lah fur laia khawchhia ang chauh bawk a ni. Pawi ho thufingah chuan min duhtu zan khat, min hawtu zan khat an lo ti a, min faktu an awm phawt chuan min hawtu leh min reltu an awm ngei dawn tih pawh hre mai ila. Ni a pui hle a, khua a ro hle chuan fur ruahtui a hnai thin a ni. A hlauhawm zo ber chu Tu ma sawisel tham loh, tu ma sawichhiat tlak loh nih hi a ni. Mihringte hi mi thatna leh vanneihna sawi aia mi chhiatna leh tlin lohna sawi nuam timi a siam ni hial awm hian mi that lohna sawi hi kan peih em em vek a, thawm nei miah lo chengkawl zinga khawsa kan nih lova, mihring zinga cheng kan nih avang hian relna leh sawichhiatna chu kan hming lam tura awm chhung chuan a reh lovang.